channel thil tu le ngai thatu zong zong te che bai vek ule voin hi November ni thum sang ni som ni pali Sunday zana nia US election lo om tur US in than lo om tur chanchin tlem peron update don ani tin hei live a thu ka soi hi tu ni ka voi khatna tur ania karon soi bahla te noi mai theya ngai thak da mino thiam sak don nia US in than lo om tur atan hian ni chawadu to a helaya tarlandan poly market ina tarlandan phei chuanin ni khat vel chawdu to ni khat le dar ka chan ve chawdu to ni ti ni mo ti chuanin September thla te October thla te khan hemi poly market ina tarlan na hianin Donald Trump a hian za somrukin za 60% in ma ruaya mase tun in than arun nai tak taka hianin Donald Trump a hi 5.5% in taniama Kamala Harris hi 5.8% in arun sang ta dai mai ni country the wang khanin pool hi chu arin tlak chia lawa englai puna dang lam thaya tin news channel pakhale pakhatina pool an lak dan po hoi ain ang lawa he poolina tarlan hi chu za thil chiang ngai thai ani lawani mo chu wangin tun early vote ka to tele tuna an din munte kan clear chhodon ani ama sabera na NBC News hi han entaila NBC News sa hemi early vote kanti vote la masa hi tuna hianin November ni thum thleng hianin 7.2 million chuang atatoa chungzinga chuanin helai apol hi Democrat lam Kamala Harris te khan nia asen hi Republican lam Donald Trump te lam khani ti chuan helai rong nei velo hi din mun la hriat lo khani ta tuna hianin Democrat lam hi 40% an ni towa 40% an nia Republican lam poi 40% thau ani ai hi tuna America rama state zong te khani ta tuna hai Washington a hianin Washington a hianin Democrat lam hian man hruai meka Kamala Harris te lam hian 54% ni in Republican lam Donald Trump te lam hi 35% an ni ti chuanin din mun la hriat lawa hi 11% an omani ti chuan he ho zong hi state pakhate te khan ni ta mase vai kan soi vek don ni chuan array don lutoka chuwang chuanin poimo em battleground anti swim state te pon ti thin khamo khang ho kha kan endona swim state kan ti hemi battleground state big chawi entaila state pasari oma chungte chu Nevada te chuanin Arizona te ti chuan Michigan te ti chuanin Wisconsin te Pennsylvania te ti chuanin North Carolina te ti chuanin Georgia te ni he state pasaria hianin Nevada hianin Republican lam Trump ate hian man hruai meka ti chuan Arizona po hian Trump ate hian man hruai mek boka ti chuanin Michigan po hianin Michigan hi chuanin Democrat lam Kamala Harris te khan man hruai mek ani ti chuan Wisconsin po hianin Democrat lam hian man hruai mek ama sengin vote talo ala tamani helai hi chuanin za somli pakhat vote ala talawa za som thum palia hianin Democrat lam hian man hruaya za som thum palin ti chuanin Republican lam hi za som ni panga ti chuan Pennsylvania hianin Democrat lam hian man hruai meka za som nga pasarin ti chuan Republican lam Trump ate hi za som thum pathum ni in za som vote talo angin hemi Pennsylvania hian NBC News na tar langa Pennsylvania hianin an in thau khop maya za som nga pasari le za som thum pathum dei na in thawani chungte wang po chu niang tun he chanchin kan pon lai mek November ni thum zan tu na hianin Donald Trump ate chuanin Pennsylvania hianin theitopin rally an nei le mek ani tu na hian ti chuanin North Carolina hianin Donald Trump ate lam Republican hianin man hruaya ti chuanin Georgia po hianin Republican lamin man hruai mek bokani battleground state anti hemi state pasaria hianin state palia hian hemi Nevada te ti chuan Arizona te ti chuan North Carolina te
Georgia te hianin Donald Trump ate lam Republican namin man hruai meka ti chuanin Kamala Harris te lam hianin Michigan te ti chuan Wisconsin te Pennsylvania te hian tuna hen man hruai meka ni he state pasaria hian Donald Trump ten state pali a man hruai lom tia lo ngai that rik ngot kha achi don lawa chan chu tuna hemi Kamala Harris ten ma an hruaina state pathum hi apoi mo em a he state tuna Donald Trump ate na man hruai mek na state pali ai po hian tuna hemi Democrat lamina ma an hruaina state pathum hi apoi mo zo kani chu kan clear ho zelanga lo chin cheu la hemi state pasari hi nakina kan soi zel na tura po poi mo do na ti chuan hei clear ho le lokang hei tuna hemi apol hi kan soi tak anga Democrat laman nia ti chuanin a sen hi Republican lam Donald Trump ate lam khan ni ti chuan apol tak hemi apol tak dewa hi Democrat lamin an hne chiang don sa ti sure state an tia an chak chiang don sa ti hriat na state ani ta chu tiang bokin hemi a sen tak dewa hi Donald Trump ate an chak nge nge don ani ti sure state an ti mo helai pa chon hei safe a india safe state sure state kan ti hawang chi khani tan chak nge don ti an chak nge don ani ti chiang sa state khani ta chu chuanin apol aya tak lo de ulek apol dal a om be khi hai hang lai te haya apol tak lo de ubi ko om hi apol dal heng ho hi chu Democrat lam hi an chak mai thei ni chiang lo za chiang lo state ni ta ni chu tiang bokin a sen dal hei heng lai te hi a sen dal ho hi om nol heng te a sen dal ho hi Republican lamin man hruai na state ten ania ma sengin a chiang lo state ho ni ta ni za chiang lo ho a sen tak ho te pol tak ho te hi chu a chiang za an hne chiang don ti hriat chian na state te ni ta ni chon hetiang arong tak lo ho a pol dal te a sen dal te om hi heng ho hi chu man hruai thawa ma sengin an chak nge yang ti za chiang lo naram ni ta ti chon hei color in pe ve lo om hi lai te hei color in pe ve lo heng ho hi ni china kan soi tak state pasari battleground kan ti swim state pon ti battleground kan ti state pasari khani hei Nevada te chon Arizona te ti chuanin Wisconsin te Michigan te ti chuanin Pennsylvania te North Carolina te ti chuanin Georgia te mo kha state pasari khani ti chuanin tuna hianin ni china kan helai kan soi tak ang khanin kan ti le lo kong helai kan soi tak ang khan hei hemi state palia hianin Donald Trump ate hianin ma hruai zok ma se tuna Kamala Harris ten man hruai na hi apoi mo zo kan kan ti kha engwai nge apoi mo kan ti chuanin tuna hetan kan lo en hawang tuna hianin helaya atarlan dan hian 27 to win ti na tarlan dan hianin tuna hian Democrat lam hi zahni somni paruk ni in Republican lam hi zahni som pakua nia Democrat lam hian claimin man hruai zok angin tuna hian atar langa ni chuanin ni china kan soi state pasari zinga Donald Trump ate kha hei tuna an din hmun arun tarlan dan kha ni ta ti chuanin Nevada hian Donald Trump an ma hruai ta chu wangin hetan Donald Trump a ma hruai angin kan dang ti khan Donald Trump mi ma hruai angin kan dang ti chuanin Arizona poi Donald Trump an ma hruai kan ti kha chu wangin Donald Trump mi ma hruai angin kan da leang ti chuanin North Carolina poi Donald Trump an ma hruai angin kan da leang ma hruai kan ti to kha ti chuanin Georgia poi Donald Trump an ma hruai kan ti to kha Donald Trump ma hruai angin kan da leang hetiang ani chon tuna tun tin hmuna chon hei Donald Trump hi a chak ta ma se tuna hianin Kamala Harris in ma a hruaina state pathum hemi battleground state pathuma Kamala Harris in ma a hruaina state pathum hi apoi mo zo kan ti na chan chu Kamala Harris hi chak tura da chin tang polin kan danga
hei en chin ma ula tuna he battleground state pali kan soitak Nevada te Arizona te ti chuanin North Carolina te Georgia te hianin Donald Trump a hianin ma ma ruai kan ti ma se hei Kamala Harris in ma ruai state pathuma hian tuna an ma ruai ang chen chak ve angin langta se chak ve turin da taila Kamala Harris te pon he battleground state pathuma an ruaina hian chak turin da taila Donald Trump te poi chak turin da taila an dit mun in thlauna chu hei Kamala Harris te zani som sarin nia Donald Trump te hi zani som ru pariat chuwang chuanin Kamala Harris tuna hianin chak thaidin huna hian president thu thaidin huna hian ding me kani ka khane tuna kanun tarlan tum taka chu hei hela hi en le taila Pennsylvania phaichon an din hmun hi in thlau tuk ta ni tuna hian Kamala Harris te hi 57% an nia Republican lam hi 33% an ni hei chu tiang bokin hei Michigan te chonin Wisconsin ate po hian ni se kha wang khanin tuna he battleground an ti swing state pon ti he state pasaria hianin Donald Trump ate hian state palia ma ruai ma se he Donald Trump ate ma ruai na state pali a hian tuna Democrat lam Kamala Harris te ma ruai na state pathum hi apoi mo zo lu tukani kha wang khanin tuna hai kanun tarla ang khan hei hi tuna helaya kan mu ang khanin an ma ruai na state a hianin chaktur ang thawin lo da ta po ni la Democrat lam hi president Kamala Harris president ni thaina chance kha omtat mai ni mo chuwang chuanin keini chuan vote kan thak ve theilo US khole tui US rammi ni lo tan chuan vote kan thak ve theilo ama ro chu tong China lama kan thei top kan lo chhuwa ve thei ni tuna hianin kan soita kan khanin Donald Trump ate po hianin Pennsylvania hianin tuna hian he chanchin kan update mek lai hian rally an nei meka tuna hian thei top an chhuwa he Pennsylvania he tuna state pathuma hian heng state pathuma hian thei top an chhuwa meka tuna Democrat lamina ma an ruaina state pathuma hian thei top an chhuwa meka ni chuwang chuanin tong China khan kan lo hret thewanga in thlan hi nai to em a ni khat vel chau hina dang to ni ni po du to lo chuwang chuanin Donald Trump a chak ngei theinan thanim ngai da kan tong trai ngai ani kan soita kan khanin tuntum in thlan hi US in thlan president in thlan mai ni lawa setana le pathian in dona po ni kan ti to khamo leramin pathian an tan em line le lam chuanin kan video ma sa te po karun ti chhuwa to kha Kamala Harris in Christian sirlai te adeu so dan te po tam tak kanun ti lan to ka he US election chungchanga hian chuwang chuanin thei to pin tong trai na kan lo hrianga kan tong trai pui theu don nia Donald Trump te an chakai thei no no khati zong kha tuntum kan update US election chanchin kanun update thei te chu nia live kan voi khat thu soina te ne kan tong kam te ba hla noi mai theia in mi hriat thiam na kanun ngen bokani